Ngaithlatute in zavaiin chibai kan buk leh cheu a, tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur hi duhthusam tih ni dawn a. He thawnthu ngaihnawm tak mai ziaktu hi Haveli Adam a ni a, ani hian phal takin a thawnthu min chhiar tir a, a chungah ka lawm hle a ni. Ngaithlang ule. Thli thaw seng seng han dawn takah chuan vote ka ti ru ta hle a. Ka bula ding ngawi reng erawh chuan vote a tih ve hmel vak loh thung. Chhoh en var var ngai khawpin kei ain a sang a. Pian leh tihrawlah pawh kan inlen hleih khawp mai. Vote a ti lutuk lo tih hriat takin kawr atan t-shirt nghawng nei chauh a ha a. Kekawr atan cotton jeans a ha bawk. Gym kal thang tih takah a kawr ban te chu tawn mar tang a, a tan chuan a te mah mah emaw tih theih tur a ni. A banah waterproof chuan a bun a, changkang hran lo mah se amah nen chuan a inhmeh ka ti tho mai. Kan awmna hmun chu reh ruih a, kawngpui bul maiah kan ding bawk. Arsi chu pe tuar a. Chung thil mawi leh ropui siamtu Pathian chu nih ka chak rum rum. Ni thei ngat ila chuan ka hun kal tawh a ka awm dan zawng zawng ka siam thang a, rilru hahna nei miah loin ka nung ngei ang. Mahse chu zawng thil thei a ni si lo. U Billy, engtin nge kan tih dawn? Rilru mumal lo zet chuan ka ti a. Dik tak chuan rilru mumal thei pawh ka ni lo. Ka hre bik chiah lo. Mahse ngaihtuah chian vat chu ngai ang. A ngawih vang vang hnu chuan a rawn ti ve ta a. Ka chhungte ka hrilh ngam miah lo a nia aw. Tun tut tut ah hre chhuak nghal dawn lo mahse an hre chhuak thuai ang. Ka tih leh chuan min en zawk a. Rei ni lo mahse a mitmeng atang chuan a rilru buai ru ve hle tih ka hre thei. Dem thei che ka ni lo tih ka hria. Keimah thiam lo a ni. A rawn ti a, a thu rawn sawi daih daih avang chuan ka en ta haw a. Enge sawi tum tak ka hre lo. Mipa hrisel tha tak tan chuan insum theih kha har em a, ka insum zo ta lo reng a ni, a tih zawm leh zat a. Chutah erawh sex kan lo hman dun tawh chungchang a sawi tih ka hre thiam chiah. Ka kutah rawn vuanin kawngpui sir lam chu min panpui a, a motor hunna hmun kan thlen rualin min thut luh tir zui nghal bawk. Inbe miah lovin Aizawl khawpui chhungah chuan kan tlan lut a. Ka tih tur hre lo chuan ka pum chu ka chul neuh neuh a, inbe lo a awm reng chu hrehawm ru thlawt a ni. Enge, enge kan tih dawn? Enga tinge hetah hian kan din? Kan in kawta kan din rual chuan ka ti chhuak nghal thuai a. Nupuiah ka nei dawn che mawle, chu chu ka tih theih awm chhun a ni, a rawn ti ta mai. Lawm tur nge lawm loh tur pawh ka hre lo. Maw? I chhungte pawn kan inngaizawng tin hre miah lo va, chutiang bawkin ka chhungte pawn an hre bik lo, tiin ka lo chhang a. An hre chawp mai dawn alawm, a rawn ti sam leh ut a. I chhungten min duh lo ta se, zam ru tak chuan ka ti a. A chhungte hmel chu vawi khat pawh ka la hmu lo. Ka chhungten an duh leh duh lo che pawimawh ber hleinem, chhuk ang le. Ti pahin motor atang chuan a chhuk nghal thar a. Rilru nuam chiah loin ka chhuk ve ta ringawt a. Kan tih tur hi dik ber ang maw U Billy? Kei chu rang teh thut ka ti. Ka rai thu te i hre ve phawt se ka tih chuan. A hun tak zawk a ni e. I tih tur zawng chu min rin a ni mai. A rawn ti sup a. Ka kut chu chelin kan in lam min panpui zui ta nghal a. Kawngka bul kan thlen chuan U Billy chu ka pawt ding leh rih a. Zep loah chuan ka chhungte hmai chu ka zah tak zet a ni. Ka rai thu leh U Billy-a nena kan inngaihzawn thu hrilh ta ila engtin chiah nge min lo tih ang? Ni lo. Anni chuan ngaihzawng ka neih thu pawn hre tawp nang. Tunah lah ngaihzawng ka neih leh nei lo pawh hre loin ka rai thun hre leh nghal pawp dawn a ni a. Ka tan chuan an hmel hmuh zal lo ngaihna a awm lo. Zaninah chuan hrilh rih lo mai ila, ka zam tak zet a ni, ka ti ta thlawt a. Ka lam hawi zawngin ani pawh chu rawn inher ve leh a. Zanin hian hrilh a fuh ber ka lo ti sin, naupang chhia pawh kan nih tawh loh hi, a rawn tih chuan kan inkawt lamah ka kai phei leh hnuhnawh a. Kan tih turah chuan inlungrual hmasa phawt ila ka duh ni. U Billy, ka tan a nawm loh tur zia hi i hre miah lo em ni? Ka tih chuan a ngawi reng a. Ka en chian ang bawkin min en chiang ve hle bawk. Zanin hian engkim chin fel a tha ber zawk alawm. Nakina kan hmachhawn tur tho a nia. Kei chuan zan in nge kan chhungte hrilh hi ka duh ni? A rawn ti nghet ta charh mai. A van buai thlak tak. Engmah lai min hriat thiampui loh hmel bawk si. Hmeichhia phei chu kan mualpho hma tih hre vek alawm. Veng chhungah ka thang luai luai dawn asin. Ka tih chuan, Eng pawh ni se zan inah hian kan chhungte kan hrilh ngei tur a ni. Ka tan pawh zahthlak ve tho alawm. Ka mualpho ve dawn tho a. A tih chuan rang zet hian, Mipa leh hmeichhia kan inang lo. Kan mualpho dan pawh inang lo. Engtikah mah kan inang ngai bawk lo ang. Nangmah ngei ni sawi kha ni kum mai a nih kha i sawi. Ka lo ti thuai a. Thaw ka la ve ta hruai a. Engatinge sex kha kan lo hman kher le? Ka rai dawn tih hreila chuan ka hnar ngei ang che. Ka ti leh sep a, a meng rum tha khawp mai. Ka fa chu i pai duh lo tihna em ni? Han sawi teh. Ka laka i rilru put hmang dik tak leh naute chungchanga i rilru dik tak hi sawi rawh. A rawn ti a, a aw chu ram mar a. Kei erawh ka ngawi reng thung. Ram engmawi? A tih vin thawt chuan amah chu ka en thuai a. A hmel atang chuan kut min thlak duh hial ka ring. I fa ka pai duh lo ka tih miah lo kha U Billy. Kan awmna atang hian kal sawn ila hmun dangah sawi tha zawk teh ang. Heti lai chu ual au em mai. Ka chhungte pawn kan tawng thawm an lo hre palh ang. Ka tih chuan ka tawng zawh rualin motor lam min panpui hmawk hmawk a. A thinrimna tur zawnga sawi ka tum miah lo. Ka rilru awm ka sawi mai chauh a ni. Ani erawh ka thusawi avanga thinrim tih hriat takin a hmel leh awm dan chu danglam nghal vek a. Motor a khalh lai te chuan biak leh ngam hi ni tawh lo. Zan rei tak a la nih loh avangin motor tlan pawn la tam ang reng hle a. Zema bawk kan thlen chuan a ding ta chauh a. Kawng reh leh thim deuh lai takah chuan a ti ding a. Motor la rum ri vut vut chu off in a chhuk zui nghal a. Motor atang chuan kei pawh ka chhuk ve mai bawk a. Mahse va biak dan tur leh thil sawi tan dan tur chu ka hre lo hle a ni. A bulah chuan ka ding ngawi reng a. Aizawl khawpui eng de sep sep chu kan en dun tlawk tlawk hi ni ber mai. A tawng duh bawk si lo. Kei lah chuan han sawi mai dan tur ka hre bik bawk si lo. Kan boruak chu a tang tha ngei mai. A kekawr ipte chu zen tlat a. A bulah ka ding ve reng tawh tih hre mah se ka lam a lo hawi lo hrim hrim. U Billy, inthlahrung aw zet chuan ka han ti chhuak sep a. Chutah erawh ka lam a lo hawi rang hle thung. Englo, ngawi reng lo ila, sawi fel ila, mawl mang zet chuan ka ti leh tawp a. Mipa ni angin thu bul tan zawk se ka duh ni. Ka fa i lo pai duh lo tih ka hre miah lo ram eng. A rawn ti a, a aw chu pangai ang deuhin ri chhuak mah se, a la khauh ru hrak thung. Ni lo, U Billy, i fa ka pai duh lo a ni hauh lo. Thil i hresual zawk a nih kha. Ka tih pawh chuan min la melh run a. Ka awm chu nuam lo zual tak a ni. Dik tak chuan i student hlui ka nia, student hluiah pawh a thar lam ber te zinga mi ka nia, ka tan chuan thil thleng hi ngaihtuah thiam a har alawm, ka ti leh ta ringawt a. Mahni lawkah ka graduate a, hna te neih ve phawt ka duh a, mahse nangmah ka duh lo vang che leh i fa pai ka duh loh vang a ni lo, ka tih zawm leh a. Ani tawng tum lo mahse kei tal chu ka tawng ngei a ngai bawk si. Sex kan hman dun lai kha chuan hreawm tihna i neih miah loh kha. Chutiang bawkin kei pawn hreawm tihna ka nei lo. Tuna taka ka fa pai duh lo ang zia zangai tawng erawh ka lung a ni lo khawp mai. Pasal atan min iai em ni? A tawp a tawpah chuan a rawn ti ta a. Khatiang zawng khan ngai ziah suh u Billy. Ka rilru ni lo pui angin min chhuah suh. Ka lo ti thuai a. A tawng ve chhunah pawh ka rilru tihna zawnga tawng kher chu hreawm ka tih zual pha a ni. I duh chuan i ti tla thei ang, mahse ka rilru erawh i ti na khawp ang. A rawn tih leh chuan ka buai vek tawh. Naute tih tlak chu ka duh reng reng lo. U Billy, ring zetin ka ti tuar a, ka ṭah chu chhuak et et tawh. Ka mipa duh leh vei em em in a fa ti tla tura min ti ta mai chu dawnsawn a har a ni. Engatinge? Engatinge ka thusawi lak kawih tlat a? Kan zirtirtui ni a, ka ngaisangin ka za em em che a. Ka dinhmun hi min hriatthiam pui a, ka thusawi awmzia te hi i hriat ka ring asin. Tiin ka en ran a. Ka aw chu khur der der bawk. Awle, i thu ang chuan naute chu ka ti tla ang. Min lo ngaihtuah tawh lo tak tak ang che. Tiin ka kalsawn a, mahse ka thleng thui lo hle. Min thlah rawh. Ka tih pawh chuan ka hnung lam atang chuan min kuah bet tlat a, a palianin a chak bawk si. Ka tal ve na te chuan awmzia nei lo tluk a ni. Min thlah rawh u Billy. Ka ti a ka tawng zo chiah chu ka tap chhuak ta hawk mai. Ka hmui pawh ka hup zui nghal thuai bawk. Ka tihpalh a ni ram eng. Ti supin a lam hawi zawng chuan min kuai her a. Ka ṭah lah chu la rawn chhuak em em zui. Ka nupui nih i hreh tlatin ka hria lawm. Ka rilru chapona ka khap dai hman lo a ni e. Tiin a awmah chuan min kuah bet a, ka ṭap chhuak leh ta nge nge. Kan in lamah ka lang aw. Ka chhungte pawh hmu ve reng reng la ṭha ang. Kan ngawih vang vang hnu chuan a ti dam dap a. A taksa atang chuan ka awm sawn thuai a. Hlauthawng suh, nangmah ka ngaihtuah vang zawk che in engkim hi ka ti dawn a ni. I pasal ka ni nga, ka chawm vek ang che. A rawn tih leh chuan hmun dangah ka hawi a, ka tisual ang tih chu ka hlau a ni. Hmeichhia chu pasal kan neih fuh loh vaih chuan kan nun zawng zawng a chhe vek dawn asin. Mipa erawh ngaihzawng nei leh mah ula, tuman an sawisel peih tak tak ngai lo cheu. Tiin ka lo chhang a. I tan pasal tha tak ka ni dawn alawm. Kan fa lo piang tur leh nangmah hi tha takin ka enkawl ang cheu. A rawn tih chuan naute ti tla turin min tih zawh chiah kha ka lo ti hmak a. Thawk la ri hrawkin ka biang chu a kut pahnih chuan a dawm zui nghal bawk. Kha chu ka tihpalh a nih kha. Ka sawi zawh rual khan ka tawng sual a ni tih ka inhre nghal alawm. Min hrethiam dawn nia, a rawn tih chuan. Ka rilru i tina hman hle sin u Billy, naute ti tla turin min ti tawh miah suh. Lo inthen ta pawh nila tih tlak ka tum chuang lo. Tualthah ka duh lo a ni. Ka tih chuan a ngawi leh ta reng a. Ka lila, i chungte min hmelhriat tir dawn chuan kan kal thuai a fuh ang. Ka thinlung leh tih tak zeta ka duh ve miau tawh che vangin i chungah ka rinna ka nghat dawn a. Min phatsan zawng emaw? Ka rilru tina zawng ai awm loh hram ka beisei, ka ti zui leh a. Ka phatsan ngai hauh lo ang che, ti pahin ka hmuiah chuan a fawp vawng vawng a. A hnu deuhah chuan kham loh hmel zetin a awm sawn thei ta hram a. Khawpui chhunga kan tlan luh leh hnu chuan ka rilru pawh a pangngai leh ta deuh. Kei ai lungfing zawk leh upa zawk a nih vangin U Billy a ngaihdan chu ka ṭawmpui mai a ngai ta niin ka hria a ni. Kawng sira momo leh arsa bawp hem hmin thar zuar awmna bulah chuan min dinpui a. Chung ho chu ka ei atan tiin a lei ṭeuh a. Hnial nasa hle mai la awmzia awm lo. An veng kan thlen chuan zan dar riat leh chanve a ni tawh a. A chhungte ka vawikhat hmuhna tur a ni bawk si ka zam ru ve tak zet a ni. Ka kut chu chelh reng a, an inchhunga kan luh chuan hmuh tur an lo awm mai lo. An awmpui pakhat chuan min lo chhawn chhaih vat a, U Billy-a chuan a chhungte awmna chu zawt a, an awmpui chuan room an awm a rin thu leh a koh nghal tur thu sawi nghal bawk. Sitting room a sofa ah chuan min thutpui a, ka kut chu la vuan reng a, hlauthawng lo tur te chuan min hrilh ve mah se ka hlauthawng ru em em tho. A chhungte chuan min duh lo nasa viau ang tih ka hlau. Kan kum lah chu inthlau nasa mai ropui bawk si. Chutah kei chu graduate hlim hlawl ka ni a. A chhungte chuan mo tha tak kan inbeisei hauh lo vang. Minute hnih hnu velah U Billy nu leh pa ni awm tak chu room pakhat atangin an lo chhuak a. Inchung lam atang chuan hmeichhe hmel changkang zet pakhat hi lo chhuk bawk. Sitting room a kan thut thap hnu chuan zam tak ka ni. Engkim lah chu thleng mek bawk si. A rei lo thei ang ber chu ina awm chu ka duh hle a ni. Ka nu, ka pa, hei hi ram eng i nia, chuan ka bialnu ni bawk. U Billy-a chuan tlang tak hian a ti a, ka lo zak ru chem chem. A ni maw? Ngaihzawng nghet te lo nei ve reng a ni maw? Engtik atang khan nge in lo inngaihzawn a? A nu zawk chuan a lo ti a. Thla thum liam ta atang khan kan inkawp chho ve a, chuan thil eng emaw sawipui cheu ka duh a. U Billy-a chuan a lo ti ve nghal a. A pa chu rawn thu ngil zat a. Nupui neih lam han ni hram teh se. Kum sawmli kai tawh mai dawn Billy. A pa chuan a rawn ti phawng a. Ka bula mi chu nui suk ringawt. I duhthusam ang ngei a ni ka pa. Kei hian ka bialnu ni lai mek ram eng hi nupui a neih ka tum a ni. A tih chuan a pa bawk chuan phur hmel zet hian. Aw, a va tha dawn em? Tunah chuan thenawm khawveng te pawn an sawi an sawi tawh bik dawn lo che nih hmel. A rawn ti a, a nui zui nghal huah huah bawk. Nupui i neih tur thu hriat chu lawmawm rualin i va tirang teh thut ve Billy. Thla thum chhung lek han inngaihzawn chu rei lo mah mah lo maw? A nu chuan a rawn ti ve leh ta. Chu tak chu nia ka sawipui duh cheu. Tunah hian ram eng hian ka fa pai mek a ni. U Billy chuan a ti a, a kut chu ka hmer na sawt hle bawk. Enga? In che sual tawh maw? A van zia lo ve le. Dan khat na ngeiin nupui neih kan lo ring asin Billy. A nu tawngkamah chuan min duh chiah lo awri ka hre thei. Zanin hian ram eng i chhungte lam pawh kan hrilh nghal dawn a, kan inah kan lo kal hmasa zawk a nih hi. U Billy chuan eng thawl hmel zet hian a ti a. Kan sira hmeichhe lo thu erawh lo tawng ve lo hrim hrim. Tunah hian naute chu thla engzat nge ni tawh? A nu chuan min lo en reng a. Ka zam em avangin ka aw chu ka thian kharh kharh ringawt. Thla khat a ni ve chiah. Ka hriatna pawh la rei bik lo. Ka tih chuan a lo bu zauh a. Min en leh tawh loin ka bula mi U Billy chu en leh ta zawk a. Sawi rem vat in ngai a nih ber chu. Hmanhmawh ila kan ti fuh zawk ngei ang. A pa ve thung chuan a rawn ti a. Min duh lohna sawi miah lo mahse nuam ka ti tak tak thei lo. Chu chu kan pahnih a duh dan pawh ni lawm. Ram engi te in lamah hian kan va phei ve phawt ang e. Tiin U Billy chuan min thawhpui a. Ngawih reng loh chu tih tur vak ka hre lo. Pekte, i u nupui tur chungchang hi i sawi ve miah dawn lo em ni? U Billy pa chuan a ti a. U Billy a nau pekte i hmel changkang zet lam chu kan hawi thap a. A naupang mah mah lo maw mam? Nau pai tawh mahse han inzui leh deuh ula ka ti. In rilru dik tak pawh in hre chiang leh zual ngei ang. U Billy a nau chuan a rawn ti ta khauh mai. Ka zak ru chem chem. Thla thum chhung inzui pawh hi kan tan chuan a tawk viau e. Kan pahnih hian nupa ni tur khawpin kan inngaina tawn tawh alawm. Pangngai takin U Billy chuan a ti a. A nau erawh hawi sawn hmak thung. Thil dang sawi leh tawh loin U Billy-a chuan min kai chhuak a. Kan in lam pana kan tlan lai chuan min en zauh zauh a. Min biak tum ang deuhin awm thin mahse min be ngai chuang lo. Kan in kawt chu kan thleng a. Hreh buai kual vel tawh loin kei pawh chu ka chhuk ve nghal mai a. Thil pawi thleng tura thlen vek tawh tho avangin hnungchhawn loa hmachhawn tawp chu kan tih theih awm chhun a ni. A hma kha chuan ka chhungte laka ka inthlahrun lutuk avangin ka rai thu leh U Billy-a fa ka pai thu chu kan chhungte la hriat tir loh ka duh kha a ni a. A awmzia chu hmachhawn loa hnungchhawn kha ka tum a ni ber. Ka duh ang diak khan kal tlang taila chuan kan hma hun a pik zual ang a, hun hman nawm ni reng ka nei lo leh zual zawk ngei ang. Tunah erawh U Billy-a chhungte lam talin kan ingaihzawn thu leh ka rai thu an hre tawh a, chu ringawt pawh chuan ka rilru i pik lutuk chu a ti kiang hret hret a ni. A zawng zawng chuan a kiang chuang lo. A chhan chu ka chhungte hmachhawn a la ngai ve tlat. Ka chhungte min ngaihdan tur ka suang tuah thiam hauh lo. Min hau a min hrawk hrep erawh ka beisei tawp. Lo lut rawh. U Billy-a'n kawngka kik karh karh hnu chuan chhung lam atang chuan ka nu aw ngei chuan a lo ti a. Keini pawh khawmuang buai loin kan lut zui nghal a. Engte? Min hmuh rualin ka nu chuan a lo ti hluai a, ka pa leh ka nau chuan ep chiah an lo thu ve bawk. Nu, ka ti ringawt a, sawi tur dang chu van tak ka ni. Ka pa lah chuan min lo la en chiang em em zui. Tungei thianpa hi engte? Hawihhawm zet hian ka nu chuan a rawn ti a. Ka chhan ngai loin U Billy zawk chuan, Billy-a ka ni e ka pi, a lo ti thuai a. A aw chu zangkhai ang reng hle bawk. Khawi vengah nge awm Billy? Ka pa chuan a lo ti ve nghal mai a. A kap karah kan naupang ber Amos-a chu a thu mu duai a. TV en tui bawk a niang, ani chuan min ngaihsak teh chiam lo. U Billy-a chuan an veng awmna te chu a sawi nghal zung zung a, ka kut lah chu la thlah duh miah lo leh nghal. A pawi ka ti hran lo. Ka kut a vawnna chuan ka zam lutuk tur chu ti reh zawkin ka hria. Engtin amawni tak min thlamuan a ni. Ka pa chuan thil chi hrang hrang a zawt a, ka nu erawh in min en char char thung. Kei lah in ka lo hmu lo der hmak bawk. Sir Billy! Mak tih hmel zet hian ka u chiah. Kan upa ber a ni bawk U Thanthani chuan a lo ti a. A room atanga lo chhuak chiah nih hmel. Thanthan nang maw? U Billy-a aw ah pawh chuan mak tihna a lang a. Ka u leh U Billy-a chu an inhria tih reng ka hre lo. Engtei thianpa nen hian in inhria em ni Thanthan? Ka nu chuan a lo ti thuai a. U Thanthani chu kan en ta thap mai. Hria em awle Sir Billy-a te chu. MZU a kan kal lai kan Professor lar alawm a ni. Engtin nge engtei nen hian in inhriat zawk Sir? Nel hmel deuh hian U Thanthani chuan a ti nghal sawk sawk a. U Billy-a erawh a aw thian kharh kharh ringawt. Sir Billy nen hian in inngaizawng em ni engte? Nui ver ver chung hian U Thanthani chuan a rawn ti leh a. Aw, aw kan pahnih hian aw. Pangngai lo zet hian ka ti deuh mawlh mawlh a. Ka kut chu zawi muangin ka pawt chhuak riai riai a. U Billy-a pawh chuan a lo thlah ve mai bawk. Awi a van mak reuh, in inngaizawng ang tih reng ka lo ring miah lo. Thingpui kan lum ange aw sir, lo leng ve reng rawh. U Thanthani chu a che nghal zung zung a, a awm dan chuan kan thil sawi tur chu sawi min ti huphurh zual. U Thanthani chu choka lamah zai rat rat pahin a che a, a hlim lutuk leh thawveng lutuk chu ka hrethiam lo. Zan dangah chutiang chuan a awm ngai lo. Tlangvalin an lo rim pawhin thingpui a siam peih ngai lo zawk thin kha nia. Zan ina taka phur em em chhan chu ka hre hauh lo a ni. Kei chauh ni lo ka nu pawh chuan mak a ti ve deuh chuan ka hria. Mahse kei angin a en chik em em hran lo. Minute sawm hnu velah U Thanthani chu thingpui nen sitting room lamah chuan a lo phei a. Dawhkana thingpui a dah lai chuan ka pa leh U Billy chu an lo inbe zauh zauh a. An vawikhat inhmuhna nih ve tho avangin sawi tur erawh an hre lutuk bik lo. Thingpui sakhaw rum rum chu kan in a. Taksa chhunga ka lem thla duak ang chuan kan thil sawi fel tur chu sawi duak tawh ila ka ti khawp mai. Thil sawi duh ka nei a ka pu. Chuvanga zan inah lo lang hlawl pawh chu ka ni. U Billy-a chuan a ti ta nge nge a. Kei chu ka lo zam nghal viau mai. A ni maw? Sawi duh nei hmel kha i putna rei tawhin ka hre reng a ni. Ka pa chuan a lo ti ve sup a. Midang chu lo tawng ve kan tum lo tlang hlawm a niang. Thawm a reh thuap mai. Ram eng hian ka fa pai mek a, ani hi nupui a neih ka duh ni. Rem in tih chuan rang lama palai lo tirh pawh ka duh nghal a. Zanin khan ka chhungte pawh kan hrilh ve chiah a. U Billy chuan a han ti a. Enga? Ka nu leh ka u chuan an lo ti rual thawt a. U Billy-a nen chuan min entawn zak zak bawk. Engte? I thianpa thusawi hi dawt nge thudik? Ka pa aw chu khauh hran lo. Mahse mak tihna leh lungawi lohna a awm thung. U Billy-a thusawi zawh chiah kha thudik a ni e ka pa. Keini pawn vawiin khan ka rai tih kan hre chiah a. In rilru ka ti na tih ka hria. Mahse U Billy hi pasal a neih ka duh ni. Ka tih chuan ka pa chu ding hluai a. Ka lo hlauthawng ru em em bawk. Billy, i lo va haw phawt dawn em niang? Zan dangah i chhungte nen pawhin lo leng leng a, chutah chuan thusawi pawh sawt deuh mahna. Ka pa thusawi chu zawm loh chi reng a ni tawh lo. Awle, ka va haw nge, min lo thlah lo mai rawh, ka lo biang che. Ka thutna atanga ka thawh ve u ka vangin U Billy chuan a lo tih zawm zat a. Kei pawh chu ka thu pangai ve leh nghal mai bawk. U Billy a chhuak chiah tihah ka pa chuan rum tak hian min melh a. Kei chuan ka lo en rei ngam teuh lo. A ding uaih bawk si. Ka tan chuan hlauhthawn awm duh tak a ni. Ka nu leh U Thanthani pawn bang bik chuang lo. Ka rai thu chuan an za vaiin a thawng vek a ni. Amosa tak ngial pawn min en kar a. Chung te hlei hlei chuan ka awm a ti nuam lo zual. I rai a maw? Ka pa chuan a ti tha leh ngat a. A aw chu Billy awm lai ai khan a khauhin a ram daih tawh zawk bawk. Aw, ti chauhin ka chhang a. A kawng dawm meuhin a thaw chhuak hawk a, ka pa chuan min khawih hrep duh hmel a pu ni. Engtia rei nge in inngaihzawn tawh? Ka nu ve thung chuan a lo ti a. Thla thum chhung kan inngaihzawn thu ka sawi chuan an rilru hah hmel zualin ka hria. Hetiang hi nih ka lo ring miah lo asin engte. Hlawhtling takin i nun i hman chhoh ka rin lai a, i hma hun zawng zawng a chhe ta hi hriatthiam a har rih hle mai. Ka pa chuan a ti hap a. Amos a pawm chungin an room a lut ta daih a. Ram eng, i thianpa fa kha ni tak tak em? I rai tak tak em? Rai lo hlauh la ka va ti em? I la naupang bawk si. Ka nu chu ka bulah lo thu phei a. Rai loh chu duh viau mah ila ka rai ngei si ni. Ka pum chhunga naute awm mek hi U Billy fa ngei a ni e ka nu. Kei hi chiang takin ka rai a ni. Ka rinhlelh avangin vawi eng emaw zat chu ka in test ngei alawm. Mahse result chu ngai vek. Ka tih chuan U Thanthani chu tho thar a, a room ah lut zui nghal hmak a. Ka lungawi lo khawp mai ram eng mawi. I zahpui awm ka ti hle bawk che ni. Nge nia i lo hur viau zawk, mipa i mamawh viau em ni? Ka nu tawngkam chu ka rin phak bak a ni. Ka nu, ka tih chuan ka hmaiah beng ri nghal sawk a. A mitmengah chuan min huatna hlir a lang bawk. Zana emaw, chhuna emaw pawh ni sei chhuak tawh tur a ni lo, a ti ram hmarh a. Thinrim hmel zeta min en chungin a kalsawn ta vang vang a. Sitting room ah chuan keimah in ka thu ngawi reng a. Tumah min lo ngaihsak eih lo va, min ngaihsak pawh ka phut lo hrim hrim. Ka chhungte chu ka thiam lo hran lo. Zankhat thil thu a hriat atan chuan ka rai thu chu thu dengkhawng a tling ve em a tin ni. Ka beisei aiin min hau na lo zawk. Ka pa phei chuan min hrawk a min hauh bawrh bawrh ka ring zawk hial a. Mahse chutiang ang engmah thleng lo. Zana rei deuh hnu chuan kawngka te kalh tha in ka room ah ka lut a. Ka mutthilh theih pawh ka ring lo. U Billian hnen atanga call lo lut te chu ka reject hmak hmak a. A tawpah phei chuan ka phone chu ka switch off daih nghe nghe. Mu ta lo chuan ka thu ngawi reng a. Pawn lam atanga ka room kawngka lo khi ka vang chuan ka phu nasa hle leh nghal. In be lawk teh ang. Tiin kawngka ka hawn rualin U Thanthani chu lo lut nghal a. Enge sawi tur kan neih awm ka hre ve miah lo. Engtin nge Sir Billy nen khan in lo inhriat? Engtin nge ani nen khan in inngaihzawn daih reng reng? Min en ran chung hian a ti a. Kei chuan a nih dan dik tak ka sawi a. U Billy-a chu kan sar alawm a ni. Chuan kan induh tawn avangin kan inngaizawng ka lo ti mai a. Ani chuan elsen zet hian min nuih huk a. Ni dawn tak e. I naupan ngaihtuah en liam mai mai chi ni lo tawp a nih hi. I hur ru reuh ngawt ang. Sir Billy fai pai tak tak pawhin kei chuan ka ring lo. Mipa mutpui ngah phian tawh lo maw? A rawn ti a, a tawngkam tin chuan min khei ngar ngar hle mai. I ngaihdan kha dik vek lo. U Billy a tih loh mipa mutpui ka la nei lo bawk. Engatinge hetiang hian ka chunga i awm thut a? Engatinge U Billy nena kan inkarah hian i lo buai em em? Ka ti ve ta fak a, ka hmai chu thip nghal zawk bawk. Min va zah lo ve, min zah ve deuh rawh ram engmawi. I u ka neih hi, i hma hun tur ka ngaihtuah vanga lo buai ve cheng ka ni. Sir Billy hi i rin ang a ni lovang, a ti leh hmawk hmawk a. Engei sawi awmzia ka lo ti hu a. Ka u chuan kei aiin U Billy chu a hriat chian hmel daih zawk. Chu chu ka mak tih chhan ber pakhat a ni. Pasal neih tum ringawt lo hian ngaihtuah chiang rawh, ram eng. Ani kum 40 a nih tawh dawn laiin nang chu kum 22 lek ila nih hi. Chu bakah hmeichhe pakhat a lungawi chi ni lo, a rawn ti a. U Billy hi i hre chiang viau em ni? Engtin nge hmeichhe kawp lawr tak a ni tih hriat theih? Ka tih chuan. U Billy a, ha! Keinin Sir Billy a kan tih laiin nang chuan U Billy a lo ti vel a nia. I zei phian ang ka ring ram eng. A rawn ti leh daih a. Huat thla la deuh deuh a min be reng chu ka hre ning. Ka zawhna chhang thuai teh U Thanthan, thil dang chu nakinah kan la sawi dawn nia. Ka ti nghet ve char a. Ani chuan min lo melh rum leh tawh hle mai. Mawli, Sir Billy te chu kan hun lai atang tawhin MZU ah chuan a lar ber alawm. Hmeichhia pawh a kawp hnem lutuk, pakhat ah lungawi ngai lo. A tih chuan ka ngawi ta ran a. A fai pai mek ni khan i sawi a. Naute hi chhiat chiah la chuan a then nghal vang vang ang che. Lo innei ta pawh ni ula chuti tho chu. Ngaihzawng dang a neih chhan dawn che tih ka chiang sak. A ti leh hmarh hmarh a. Amah leh mah chu a inang thinrim a ni mah zawk. A ni maw? Kan inngaihzawng chhung hian chutiang chuan a la awm ngai miah lo. Ka tan chuan mipa rinawm leh dawh theihna ngah tak a ni. Ka lo ti sap a. A zia dik taka chhuah duh bik nang. A ler zia chu i la hre chawp zel mai ang. A hre chiang deuh phei chuan a hur tel an ti sin. I nat tak tak hmain then thuai rawh ka nau. A lo ti hmarh hmarh a. Ka rilru chu a buai ru ta hle mai. U Than Than, i thusawi zawng zawng hi thu dik lo ni ta se. Engtin nge ka pum chhunga naute hi ni ve ta ang? Keimah ka enkawl zui ring em ni? Ti pah chuan U Than Thani chu ka en a. Ti tla mai rawh. A la sen tho a, damdawiin that mai rawh. A rawn ti a, ka u thu min hrilh chu khawvela ka thil tih duh lo ber leh ka hlauh ber a ni. I mawl em ni? Tualthah ka duh hauh lo. That tur pawhin dikna ka nei lo bawk. Ka ti let ta zawk a. Mi mawl chu nangmah zawk hi ni. Natna tawri duh leh ti ta lo la ni mai lawm. Tiin kawngka lam chu pan a. A chhuah dawn tepah chuan. I tih tlak duh chuan ka pui ang che. Rilru na taka i awm ka duh loh vangin khang zawng zawng kha ka hrilh che a nih kha ram eng. A rawn ti leh hram a. A chhuak zui nghal hmak bawk. Khuma ka mut hnu thleng chuan ka ngaihtuah nawn char char a. U Thanthani thu min hrilh zawng zawng chuan ka rilru tina lo ka tih chuan dawt chiang tak a ni ngei ang. A tina ru em em zawk. A sawi dik a nih phei chuan U Bilia chu ka hmuh dan a dan nghal vek ka ring hial a ni. Ka phone chu ka on a. A khawih theih rual chiah chuan miss call tih chu screen ah lo intlar dul a. Chu pawh chu U Bilia hnen atang vek a phone call lo lut a ni. WhatsApp ah chuan ka lut leh a. U Bilia message chuan ka mit a la ta bik hle a. Message 12 zet ka open chuan. I tha em? I chhungten engtin nge an tih che? Ka phone call i la duh bawk si lo. Ngaihtuah ngawih ngawih ngai hian awm thin suh. Rameng, Rameng mawi. Ka phone call lo pick up tawh rawh. I pick up lo anih chuan ka lungawi lo viau ang. Tih vel chu lo intlar tuar a. Chhiar zawm duh tawh lovin ka chhuak daih a. Ka phone ka hmeh thih rualin phone call ka dawng nghal zat bawk. Chu chu tu dang ni lovin U Billy bawk a ni. WhatsApp message a lo thawnna kha chu rei tawh fu si a, a mut tawh ka ring hial a ni a. Mahse lo la muhil lo tawp chu nih dawn hi. Pick up mai lovin ka inngaihtuah khawmuang leh te te a. A tawpah chuan ka pick up ve ta ngei ngei a. Ka rilrui tihbuai zia leh min tih mang an zia hi i hria em ram engmawi? A rawn ti nghal thawr a. A aw chu hriat nuam zawk zawk a ni lo. Min chhang rawh. Khauh zet hian a rawn ti leh a. Ani nena inbiak reng chu ka peih rei ka ring lo. Naute hi ka ti tla dawn. Ka sawi tum em em pawh a ni lo. Ka thinrim lungpuamin ka sawi ringawt a ni ber. Enga? A ti vin nghal tuar a. Ka beng atanga phone chu ka dah hla deuh dawr bawk. Bum nuam tak ka lo ni ngei ang tiraw, U Billy. I chanchin ka hriat hnu hi chuan pasal atana neih che ka ngam leh chiah lo. Nakinah kan sawi tha dawn nia. Tia dah ka tum lai tak chuan. La dah suh ram engmawi? A rawn ti leh hrawk a. Phone chu ka hmet tawp lui ta tho a. A lo call leh tluk tluk ka hlau avangin ka switch off zui nghal daih a. Ka ṭah chu chhuak tet tet mahse ṭah ka tum hauh lo. U Thanthani thusawi chu awi loh ka tum ve tho a. Mahse ka unaunu ni miau a, a tam zawk chu sawi dik dawn tih ka chiang. Nau tih tlak erawh ka ngaihtuah buai duh lo. Engtikah mah ka ti tla dawn chuang lo. Awle khati zawng kha bung khatna kan ngaihthlak theih chu ni ta se la, bung hnihna min lo ngaihthlak sak leh vek ang a. Khawngaih takin like leh comment kha ngaithla tuten kan hnutchhiah hram hram dawn nia. Min lo ngaihthlak sak avangin kan lawm e.